movie in tran na chuan hianga lo langin angun nam nuk shui chungin malam a local zela reilo te a chuan anbul hnaya luya tang chuan mai kor vo mitam tak mai hi lo zuang chuakin hianga chu ron bei antuma hianga chuan rang tak le ol sam tak maya lo that vekin chung ami be te ho tu pa master swordman anti nen chuan in ma chonin engko sei set lo chuan anin be le ta a ma se ani po chu hianga chuan ol sam taka that ve le thovin master swordman ani na chu anei ta ni hianga chuan an bulloka bom chu hongin me cheno te hi alo oma atha chimi ta klen te thla hnung ber chu ni in hianga te klen nen chuan kum sanga chuang an lo in dau to a chu in dau na ti top tur chuan an hmelma klen te chu atha chimi awangin chu no te chu atha ange anga ya ama ero chu hianga chuan no te chu that theingang lovin azin konga chuan hruai ve atum ta zo kani hianga chuan no te chu kenga mau hmuna an kal mek lai chuan ama klen ami ngei te chuan no te chu tha tumin an ron bei ta a no te chu ven him atu sia wang chuan an vai chuan lo that le vekin malam apan ta zela an kal konga chuan an tram nem tura dor te pakhata cholin donei tunu chuan no te chu alo lom hle a ma se yanga chuan thil dik lo a om ti sia in an bula chopstick chuan Peter chu avit luma chu Peter chuan no te chu tha alo tum reng hi lo ni in ador an hal sak nuwa yanga te chuan an kal san ta a an jin kong chu chun zom zelin longa te chuan an chuanga yanga chuan mun hlataka a thian pa omna lam chu no te hruai chung chuan apan ta zela hun rei tak an tum ram pana an kal nu chuan kho thlang lama kho hlui ve to tak lodi khuwa chu an thlenga chu khuwa chuan mi pakhat 8 bola an ti chuan lo lom lutin engwang an ni chu lo kal nge an ni ti te chu alo zota yanga chuan a thian pa smiley thalak chu a mu tir nuwa 8 bola chuan smiley ina chuan a hruai luta smiley in chu alo cheto hle maya 8 bola chuan hianga hnena chuan smiley chu hun rewak lo liam ta khan a thi to thu alo shil chuti lai chuan hianga ho tu pa an clan leader chuan hianga te zong tur chuan sipai tam tham tak hi alo kau khom meka zana lo ni chuan hianga chu no te tabri chuan ati buai hle mai chuti lai tak chuan hianga chu meicha pakhat hian ron be vele thutin chu nu chu li ni ani a hianga chu smiley na soi thin a thian pa kha ani tak takem ti aron fi ani lini chu smiley chuan athi main chem man dan te alo zir tir thin ti te chu lini chuan hianga chu a hril ta zela chutia anti ti lai chuan lini chuan no te chu muin ming ala nei lo ti a hriat nu chuan a hminga April ti chu a sata a tin hianga hnena chuan a puan sukna dora a tan pui theidon chuan no te enkawl a zir tir tur thu a hril bok hianga po chuan lo pomin a dora chuan a tho sakta a nikhat chu tleirol pathum dora chuan ron lutin hianga chu thamlo tak hian an ron bevela hianga chuan pangai takin atira chuan alo chang ve zela ma se anti boy chunjom zel thawani vani thlak takin a hun taka 8 bola chu aron lang hlova chung mi pathum te chu aron hnot bauta 8 bola chuan hianga chu chuawa puya somin khwa te chu an fan kwal puya 8 bola chuan hianga hnena chuan an kho chan chin vel chu a hril ve a chu khwa chu mana chuan sarkas lar tak ani thina ama ero chu hun alokal zela an sarkas te po chu alo chuai ve zel atopa chuan kholui le rop taka alo changta a mi then khat te chuan sarkas chu siam thar tum thin ma se an mabak chu alakau hle ani hun te alo liam zela yanga chuan anuna hian in dau chau lo chu thil tam tak a omani ti azir chuak zelbok thiam thil haute te thomno suk thlai chin le thil dang dang te chu thiam ve zelin abul hnai vela mi te po thiana asiam ve nual to a ahma anglo tak khan nun thamwang le ha dam tak anei ve theita nikhat chu yanga chu linin thlana pangpar ada lai hi a mufu a 8 bola hnena chuan a chan azot 8 bola chuan linin nun hlui chu lo shilin hun rei tak liam ta khan an khua chu misual rol havin an ron run thut mei hi alo ni a an ho tu pa chuan lini chu manin lini chu atlan chuak thei hlo maya ama ero chu thinrim takin misual ho tu pa chuan aron zui ve bok akap thuta a lini pa chuan afanu chu ron chan tum ma se ka hlum ani ta thawa
tin an nu le anaw po chu a hmu lai ngein an tha sak ve bokani chumi nia tang chuan lini chuan phubalak chu tumru hle in chemte vomte azir pha ta hiala chu thu a hriat nu chuan hianga chuan lini chu chemte vom zirtir atum ta a lini chu amit tuam sakin hianga chu target a tak chuan avadinga lini hnena chuan a chemte chu vom turati in atira chuan a hre dewa ma se lini chuan avom ta tho mai yang a fulo chia chia avom fu the awang chuan lini chu lom hle in yang a chu a fuina thu te awang chuan angai sang ta hle a yang a chuan a fi ale zual nan e brilizon taka chuan lung awa voma yang a chuan loman chatin lini chuan mak ati ema chumi zana chuan lini chuan yang a chu anklan le ama chanchin velte chu chik takin azota athil soi velte asia chuan lini chuan anu thi chu ape nge a atu ka chuan hianga chuan chemnal tak mai hi lini chu ape a lini chuan phur taka achem thar awai vel pa chuan hianga ngun nam chu a mu fu ta a chu ngun nam chu lini chuan apai tang chuan phor chhuwa tum ma se hianga chuan alo charbet tlatawang chuan ala chuak theilawa hianga chuan chu ngun nam chu phor chu ani chuan aklen ti khan a omna chu an ron hriat pha in buaina an to tur thu a soyani chuti mek lai chuan hiang klen te po khan an omna chu ron chui ve zelin malam an ron pan ve zel boka hianga chuan lini chu chemvei zirtir tura intiamin ni tin zantin anin zirtir ta a tlai khat chu an zirdun mek lai chuan lini chu ron tol ma in hianga chu aron fop chut maya hianga chu ti ngai na shelovin ngoi rengin ading top mai lini kal nu po chuan chutiang reng renga ala om ngai lo wang chuan shil hai takin a thu ta renga atu ka chuan an khuwa chu cowboy rual chuan ron run la in lini chu an ron zonga ama ero chu khomi puite chuan lini chu an lo burik amak ama ero chu khomi puite chuan lini chu an lo biruk tira wang chuan khomi te a chuan an truan ta a khomi then khat te chu ti du da in chung thil thlen lai chuan an ho tu pa po chu alo kala cowboy ho tu pa a hmu chuan lini chu in sum theilovin wa bai ngal atum ma se 8 ball le midang te chuan wadang manin asahim nan an phuar betta a yanga po chuan lini chemte pai chu alak sak bok ma se lini chuan chemte pakhat hi lola pai ru in an phuar na te chu a phel ta a cowboy ho tu pa chuan chu ko mei chia te chu ditlar tirin amut pui tur alo zong meka reilo te nuwa chuan adu ang tak chu mu in ma se apasalin chua sham tura aron ngena wang chuan an nu pa in an ka phlum ta a chutia tleirol pahni an nu le pa te ngai vena local a hmu chuan cowboy ho tu pa chuan an pahni chuan aman ta bok lini chu a omna tanga tlan chuakin thomhnonal tak kha chung chuan cowboy ho tu pa chu awat thlema phubalak chu alo tum me kani 8 bola te chuan lini atlan chuak ti an hriat ve le chuan ianga washil ngalin ani chuan phubalak tumatlan chuak ani ti alo hre thiam ngala chuta thlan tur dang nei to lova in sia in lini tranpui nan chuan angun nam apai ne na achar be chu achut siat nuwa aphoi chuak ta a chu aphoi chuak thom chu hlataka tang chuan an klen ho tu pa khan lo sia in alam an ron pan ta ngal bok cowboy ho tu pa ruma chuan lini chuan achem te lo phor mekin vi alo tuma ma se van doi thlak takin lini ro man na chu alo hre thiama ka hlum atum tamai chuti lai tak chuan hianga ron thlengin bandit ho zong zong chu aron thata an ho tu pa chu tan siat tu ma se lini chuan a hun taka hianga thil zirtir kha mangtangka in aron thatta a lini chuan apu ba chu la lo tling nge in a in ringa ama ero chu a mai kor an han phel sak chuan midang de hi lo ni in an ho tu pa tak tak chu atlan bo de to hi alo ni a yanga ero chu aklan te khan an ron zong huwat don ti asia da wang chuan chu khwa chu chuasan mai atum ta a ma se khomi puite chuan lo dangin khang bandit te kha an lo let le ngei don thu le beilet ve an du to thuan soya an thu soite asia chuan ianga chuan aril ru thlak le in tranpui atum ta zokani chu kho chunga thlan hlui pakhat chu an lai hnuwa a chunga silai le amu sang sang te chu an la chuaka an khu a engtik lai puwa zurui reng thin rona chu silai kap thiam tak thin hi lo ni in achunga bandit ho thil ti awang chuan phubalak ve ngei atuma zana chuan rona le ianga chu thudunin an nun hlui chung chang te an soidu na
rona chuan hmana chuan misual dan phal lova cha thin ani thin thu le meiche pakhatina anun athak dang lam sak thu a soya rona thon thu soite yangan asia chuan aril ru ne emin chumia wang chuan lini bula vakalin ma achem alak sakha wa pek pa chuan fuina thu te ashila atu ka chuan hmelma te an local ti hriat nan an khodar chu aritaral rala chudari an hriat vele chuan khomi puite chu anom na hmun tur thewa chuan in ral ringin an khuwa chu ven him an tumani yang chu ngun nam nen chuan ral matonga omin rona chuan a sniper rifle in to wara tang chuan alo veng ve boka bandit te an lo thlen chuan rang takin rona omna to wara chuan an valona chu vele rona te chu to wara tang chuan wai tha in tuar chu an ti puak ta dur mai chumia wang chuan bandit tam tak chu an thi pha boka bandit ladam chuak te chuan khomi pui te chu ron beile in anin be boilai tak chuan ninja te hi an ron lang ve thut maya yanga chuan aklen hluite an ni ti she ngalin alo beilet ve vak vak bok 8 bola chuan april chu ven him lo tum ve ma se bandit ho tu pa chuan 8 bola chu thatin april chu arua yanga le lini chuan vo zui ngalin lini chuan aphuba ala theita a ama ero chu in beina chu ala top chete lo mai yanga master hlui chuan yanga chu phatsan tu tia kawin in sual puya chuan a chauta a nasataka anin be hnu chuan yanga chu chakzo ka atang le ta thawa yanga chuan lin hnena chuan april chu hlanin midang pon ama chu anron zonzel don thu asuya atop na atan in mangtha in yanga chuan chu khuwa chu a chhuwa santa a